Burma mi sawmi thla ziak tu ruati ma kan thenoma hian Burma mi run pem thar an oma fanu pakhat chi an neya class 10 kanin admit don po chuan karual kalve turin anu chuan ati a kaphur lo hle mai chu nu chu tlema 99 deuh hlekhi ani a ma se chumini chuan kein admit pui ta thawa a hming chu sawmi ani a dik tak chuan ama hi ka ngei ve ringota a hmel a chin a top ka ti em em a ka hmusit ani ber mai a chan po a chut em em a karuala school kal atuma minkom atum si a tiffin kabul ai atum boka ma se ka du lo ka tlan san zel thina kan classmate thin khatin iu naw nu an ti phei chuan ka thin rim thei khop mai voi khat po kan class teacherin kan tong pe em awangin thutna min thlaka abula kher min thutira chumini atang chuan min hnai atum le zuala bench danga kain son luya ma se kan classroom dar thalang notin ka stay back pha so mi chuan diary zi hi a hra tem ema a hma pon kan thuruk saka bol hlo bo ma te a chhar thin ani class 10 kan exam nan kar khatalo omtia so mi chu lung thalo awangin aborala amak hle mai khatianga rei lung thalo ani ti kalo hrelo reng renga February ni som pani ani a kapa in somi thi thu aron soilai chuan karing hlel hle mai ma se ani tak tak si kha zana tang khan ani kanun hi in chi reng renga ka man zana somi te bung ruwa chu kan kudama an runda ma se athing rem chu kapa in karuma kher aron da ka du vak lawa in bual pa chuan pona ka sona ka let le hnu chuan karuma alo om le ka pa dalu ani ringin ka ngoi taringota ka da chok ta lem lawa in chhunga chuan keima chi in ka oma match ka choka thingrema chuan enge omang ti chu ka hrecak tlat maya ka hongta a thom hno a oma a hnuaya chuan le khabu ka dap nuala ma se pakhat chau kala a diary hi alo ni a match chu ka chok chhun zom le dona tukver chu alo in hong thuaya ka phuchiang hle mai tukver ka khar don lai chuan min ko tu om tlatin ka hria kongpui chu ka ena tuma ka hmulo ka hlau tran to a ka hoile ta thlina takin a chem ang mai hian somi diary do khanami chu alowin keu phuk ani chu ka hlau lu tuk chu kong kalam chu kapana ma se alowin kal tlata ongai bok chuan min ron ko le a aron hnai tel tela a topa chuan ka khum hnuai tang chuan min ron ko to a ka chap pur to a ka chung te ka ko vak vaka ka thei ngil theilo kut pha dum vek hi khum hnuai tang chuan aron lang ani chu ka khong veka ka pa chu aron luta engma mu velo in hnuaya kan chuk nu chuan zun ka che phung ani ti ka hrichi a chumi zan chuan ka u bula kamu a ma se kamu hi lo hrim hrim ka ruma kalpo ka ngam to lawa atuk zana po ka u bula ka riak le a chumi zan kamu manga chuan somi ka mu nge nge ka har zoka thlan fi min bual na sa hle mai zandar khat vela ni a table lem chu ka ona ka har tel tel mai minute rei lo tak nuwa chuan a hma zana ka o hrit khan min ron ko le a ka khong ngal veka ka u chu ka soi nok noka min ko tu o ang chi in enge a ron tia a hmel te chu adang veka ka tol san dora khuma tang chuan ka tla thla a table lem po ka nek thla ka mai mi chinga ka u chuan enge a ron ti le a o le a hmel chu a pa ngai to a ma se kala hlau tho min ron ku a ka chap pura ka nu te ruma kan kala kan tong chaya khowar hun kan ngak to pa zan khowar in ria top zan ani a exam a hnai to sia karil ru ha khop mai ka pa le ka u chuan ka le khazir lai min om pui renga ka lo mu hila ka har le nu chuan ka nu chuan a khuma min lo muta a pia ka pa mu thunga karil ru chuan ka tong chai mol mola engma thleng to lo se ka du ani rei lo te hnuwa chuan tukver in hong ri rok chu ka hria kein lukhu plata thom chu ka ngai thlenga o ani chu o chu somidam lai o che kha ani ka hming chuan min kawa ka kal don a tiringota a re vung vunga kawa ena tukver bula ding chung chuan thinrim mel takin min lo en renga ka khong ngal veka ka mu lai nge chuan a mel chu mi thi mel angina in thlaka ka au chuaka tukvera chuna chuak deya ka nu le ka pa po an lo har ve ngala ma se chongchai bak ti thai an nei lo atu ka chuan kan school photo le ama lam thil reng reng chu kan hal veka ma se chumi zan bak chu ka mu le to ngai lo kan exam zo chuan kanau nen lem kan ziaka
table color box chu anek thlapala khum noya te chuan alum luta lekhabu pakhat thi ka hmu a sawmi dairy kha alo nia hal chu katuma ma se ka chhir chak tlata ka chhir ta zoka amak ka tilutuk dairy a chuan ka chanchin a chuang na sa em a ka thian ani du thu te min kum chak thu le min ngei na thu te a in ziak na sa hle mai ma se ka hmu si thin em awanga arilu na thin zia te po a ziak nuala dairy toblama te chuan arilu nat awanga ka chung a thin rim thu te po a ziak lang to a in chhirna hlirin ka khata ma se a sot silo kalova mol rei tak em ka chhir non fawa a topa chuan annu chu kawa pikira kadam chungin ka in chhir ngoi ngoi to don ani hi ka thian ni du tu em chu ka hmusita ka hu a chunga ka thangai lo ma se min hongai lo keima vek hian melma chu ka in siam ta ani ka chunga thil ti te hi a phubalak du wang ani ti ka hre thiam ta tuna chuan mi hmusita endong hi a thalo ani ti ka hre to a ka in chhirna tura thil ti ka du to lo sawmi ti pal o